Jun ni som pariat sang ni som ni panga ni lai ni ania bazar thlir tu te chibai ule Israel le Iran in dona chu nimin kha ani nga na ni ta a nimin jing lam khan Iran chon missile rol mangin Israel beile a Israel media te chon Iran hian Tel Aviv Mossad headquarters an bei thule helai vela hian mei khu na satak mu ania Tel Aviv cheng mi puiden phili na sa hleti antar langani IRGC chon Israel beinan hian missile thazok le thokna zok an mangti an puanga Israel ram hun sang sipai le en thlatu te mun poimo an bitum thule tuipui kam lam khuwa te po an bitum ti an soiboka Israel in an ram an beina laka phuban lakna ni thule tunhaya Iran commander senior enge mozat an tha sak phuba ni thu an soibok Iran missile ka chu hian ipthan khuwa mihring chen na fuwa Herzilia apo bas fuina kang na sa hlea Iran hian an malak na chu Israel le khowel hriata an du lai mun te kap turin theinan nei ti lan tir tu ani thule mi puite torna thlen tlem theiang ber man lak thu an puang boka Israel in Iran an beinan ti top lo chuan tuna ya chiang le na zok in chang let leang ti an soibok Israel sipai te chuan Iran missile hi enge mozat lo kap thlama se ka thak sen lowan nei wangin chian nan torbel ve mek zela Iran chuan Israel in Isfahan le Lorestan an beina civil mi somni pakhatan thi ti an soyani Nimin khan Israel sipai IDF te chuan in Dawlaya Iran Chief of Staff Ali Sadmani chuan tha thu an puanga Ali Sadmani Iran sipai official zinga senior berle Khamenei military advisor rin berchu Israel Air Force ten Tehran laili an beina thia IAF te hian intelligence te thuron angin man la a an lo tlingani antia ninga chungin IDF chuan Iran wartime chief of staff an tha voi ni nani antibok puantongin cholni khan IRGC intelligence hotupa Mohammed Kazemi chuan lo that to a arwal hena thachang dol tu Hasan Mohagek le IRGC commander senior Mohsen Bagheri po anthitel veani hetila hian group of 7 ram Canada in mukhom te chuan Iran chu Middle East himna ti chetu ani thule Israel laman tran thu an puanga chuti la chuan Israel le Iran te chu boina ti re tura thei top chu aturin an ngen ngal bok Nimin khan US President Donald Trump chuan Iran nuclear program chu US in rol vengai lo ti chiat vekani abe sei thu asoya Canada ramatanga Washington pana thlo kirlain Air Force One chunga reporter te hna he thu hi asoya US in rol vengai lo in Iran program hi noibo ni ka be seya Iran in nuclear program chun zom to mi lo hi ka duani atia hemin huyan truth social post siam la in remna zonga in biang na lam hoin Iran ka zai lo shim hetianga soi ommek hi dot phua chopani in biak an du chuan min biak po dan an hria kan chhop chu sa in remna thuthlong hian pom mai turani pom mai se nun na tamtak an hum hi mang ti in a post le bok France President Emmanuel Macron and President Trump chu Israel le Iran in kara in ka haya theina na mala turin a ho ma ti a soi chu Trump hian chu tianga ni lo thu a sai bokani hetila hian India chuan Nimin Khan Iran rama India mi te chu External Affairs Ministry malak nain an phur chuak tana abech ma saberata Nimin Khan zirlai za som te chu Iran le Armenia in rina phur thlenan ni MEA chuan thu chu asiamin Indian embassy ne na thok khowin Tehran India zirlai te chu phur chuan nia mania chuak theite po Tehran khopui chu san tura hria tiran ni India mi te nen hian chanchin kanin hreton zelani anti Israel hian operation rising lion puangin Iran an beya Iran hian Israel be na changle din operation true promise 3 an puang ve ngala nasatakin anin domekani kan sai to thinangin Israel in Iran run na chan ber hi nuclear ral thoma nei teu to hle nia an hriat wanga nia Iran hian nuclear ral thoma nei vai chuan Israel noi bovek hi tuna Iran ramaro rel mek teril ruwa lian berania wangin Israel tan hian hel kham lo chi ani lova nuclear bomb an nei ma nge ya nuclear program ti top vek chu an tum ber ni in an soya hatila hian US intelligence te chuan Israel in an soyang min Iran hian nuclear bomb ala nei teulo an ti thung US mithiam ten an chu dan chuan Iran hian nuclear bomb nei tumin thei to ban chu alem lova tuna tang hian thei top chu nuclear bomb nei tumin be ngar ma se kumthum ve lai an lama mo don ni in an soi vele ta tlatani
Israel hian Iran nuclear thlit fim na hmun pui ber Natanz chu engemaw chen an ti chia Fordo facility ero hnathok thei lawa siam tur chuan US puina tel lawin Israel hian an ti che thei lo an tia US National Intelligence Director Tulsi Gabbard chuan US chuan Iran in nuclear ral thuama siam le siam lo hi uluk takin an vil reng ti a soibok heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan US ne la hian an enthatu te thil mu an hriat tir ve zel thu soin Iran hian nuclear ral thuam siam tumin man la chiang ani ati thung tun din hmuna khovel ram hruai tu te zinga din hmun der thong ber chu Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ania Israel Defense Minister Katz chuan Tehran khopuya nuclear target soman nei thule hengte hian beivek don thu asoya leihnoyan thuru Fordo facility pon beile don ni in a soiboka heti la hian Khamenei chuan Iraq ram ho tupa Saddam Hussein a chan angkha achang ve thei ti asoya Iran dictator hi Israel civil mi te lam hoya missile ron kap to lo turin ka hriat tirani Israel noi chimi tumna thinlung nei tu anram then oma dictator chan kha hereng ro se atibok heti la hian US President Trump point Iran ram ho tu ber Khamenei hi na takawin US chon khoya nge ti an hrechiang hle a an du phot chuan an that thei renga tuna ri chuan thalon la thlangani ti asoya Supreme Leader tia ko hi khoya nge ti hi chiang takin kan hria olsam taka khoi mai theiania tuna chuan tha kan tum lo ani atia missile te hi civil mi te ka anana man kan phal lova America sipai te ka anana an man po kan phal lo kan do theinai na tlin lo chho me kani atibok nimin tlai khan IDF te chuan Israel Air Force 10 Iran Air Defense Battery somsari zet an ti chet sakto thuan puanga an bei tran tir zirtop ni khan Iran Air Defense System somli vel an ti chet sak ngala chu wangin Iran kho thlang lam le Tehran kho pui chunga Israel thona te chu zalen takin an thlok kwal vel theya kami nu khan in beina kal chho zela system somthum vel an ti chet sak le to a IAF in do thona le drone te chuan an du na lai an bitum thei pha ni in an soibok ani IDF ten nimin tlaya thala kan ti chua chuan Iran Air Defense System an kap chelai te ti lan nia IAF ho tu Major General Tonenbar chuan Iran ram hun hrang Iran Air Defense System le an missile launcher te chu drone manga an ti chet sakna sat ema wangin indona kalphung po hei hian ati danglam chhoviau mai theini in a soyani heti lai mitam takril ruwa zona mek chu US President Trump hian Iran a beive to mayang MT chu ni a social media lama phei chuan darkar somli pariat chungin US hian Iran a bomve mai torin ti te po post mu tu rom to ani heti la hian President Trump hian Iran chu thu delkil lova in pe mai turin anor meka Tehran khopuya mi te chu mun him lampan tura tlan che turin a hril boka tuna chon Iran ram chung boruwa ka thunai na fam kim kan nei ta Iran hian wansang en thaturin man ro thatak tak an neya ma se America siam man roero an el phak lo USA nei tha tu manom lo ti te soi to boka Trump hian man mo taka G7 summit kalsana USA ho san chu Israel la Iran inkara inka haya theina na malaka tumwanga ni lova chu aya poimo fezok chu ani atia heti la hian US Vice President JD Vance chuan President Trump hian Iran nuclear program chungchanga malang na thara nei thuai mai thei ti alo soi boka mitam takin US hian Iran a beive don hnai aniang ti zonan zo thi thil om lawani mi lawani ni zanzan lai thleng khan Tehran kho pui kho thlang lama chuan ala puak ridup dup renga engthil nge thlenga khoilai nge ni le mi engzat nge thi ti te chu puan chian ani ri lova Israel Defense Minister Katsan Tehran kho pui chu na sazo kan beidon thuwa puana wangin Israel in an beichun zom zel ti achiang mai ome heti la hian Iran State News Agency IRIB chuan Israel in an thei topin Iran internet network an beimek ti an soya tuna hian Iran ram bank lian sepa bank chu Israel hacker ten an data zongjong ti boy sakin he bank hi na thok thei lawin an siam to ni in Fars News chuan an soi boka bom manga in beina ba ka cyber war lama po Israel in Iran an sop mekani heti ngani wanghin Iran chuan an mi te chu WhatsApp le Telegram te manglo turin an cha an location hriat theina application hrim chu Israel in an target an ye wangin man lawa tha ti an puanga IRIB chuan thu chuan siama chuan Israel in mobile phone an chui veka wangin mipui te chu poimo to pa lo chuan an phone te manglo turin an hriat tira abik takin sarkar na poimo thok te phei chuan
software him to tiang rial lo chu mangmia lo turin an cha ni heti la hian Iran hin la tlom lo na sa hlea Iran sipailal Chief of Staff Abdul Rahim Musavi chuan tuna kan hmalak na hi chu mel mate vauna chawala nia hei aya na hian operation kan nei thuayang atia heti la hian nimin khan Gaza lama tangin Israel ram lam hoin rocket pani lai ka chua ani boka chu mai chu ni lovin Iran Defense Ministry chuan Israel Air Defense System ten an mu thailo le an dan thailo missile an mangtran ti soin Israel rama sipai mun poimo te chu olsam takin an deng fu zel thei an tia Defense Ministry thupuang tu Brigadier General Reza Talaynik chuan missile mu thailo le dan thailo kan kap chuaka Israel in makti in an thlir ani hetiang hian la hrezel don Iran sipai te chu tun lai thiam na manga siam ral thuam changkang berbera thuam an nia wangin Israel hian hun rei tak in dawan dai don lo atia Israel Military Intelligence Center le Mossad mun pui Operations Planning Center ten ka fu thu asayani Iran Army Chief of Staff Musavi hian ni zan khan video message ti chuakin Iran chon na taka beidona wangin Haifa le Tel Aviv ommi puide chu mun him lama in sa seng turin a hriat tira hei hi Israel in Tehran kho pui mi puite hne na hriat tirna chua chan le na ni thei rualin Tel Aviv le Haifa te hi Iran hian an missile mangin an ka fu thei ti an chian box sia wangin Israel mi puite tan ngai tha chi ani mi alawang kan hriat angin Tel Aviv le Haifa hi Iran missile dong na saber kho pui pahni an nia Musavi hian kan commander te kan thopui le kan scientist te martar na chon kan sipai te chu phubala turin ati chaka operation lian tak nei turin anor kalani atia Iran sipai te phubalak na taka thlen mange ya Haifa le Tel Aviv kho pui te chu chu asan turin mi pui te hriat tirani heti la hian Israel chon Iran nuclear mun himber fordo ka nani we se hne na le hnuai puk bom nan ti mai bunker buster bom an dil mek hetiang bom hi massive ordnance penetrator MOP antia Israel hian fordo fuel enrichment plant tlang hnuai thuk ta kom chuan bom nei sa manga bom chiat zo lo wangin ton som pali zetarit MOP manga bom an duwa US ne na hian an deal ni in soyania MOP hi chon le hnuai fit zani chunga bunker le nuclear mun te po azuk bom pha ka nuclear bom ti lo wakhovela bom hla om beranga yani nimin le ni zan thleng khan ram pani ten official athi zat an puan bel lova official athi le hliam za chu Iran lama thi zani somni pali le hliam sang khat zania e taman nia Israel lama mithi somni pali le hliam tur zanga som ko pani an ni to ni kan hriat vek angin Israel le Iran hi in then oman ni lova ramdang thlo khuma in do ngai sipai le sipai in ka pa in do an ni lo wangin civil mi an thi tam lo theilova official a pon aya tam hi an thinge yang ti arin omani bazari lo thira wangin kan lo me